California, US-a Yosemite National Park hian tlawhtu ngah thinin khawvel hmun hrang hrang atangin mi engemaw zatin an tlawh thin a. He hmun ralmuang leh hahdam thlak takah hian pawikhawihna thlen hriat a ni ngai lo va. Mahse, kum sangkhat zakua sawmkua pakua khan misual pakhat he hmun tlawhtute tiral ṭia that thin a awm tlat mai a. A hun lai chuan Yosemite National Park pawh hian tlawhtu nei lo phaiin mi zawng zawng ṭih a kai hman hial a ni. February kum sangkhat zakua sawmkua pakua khan nu pakhat kum 42 upa Carol San, a fanu kum 15 mi Julie San leh a thiannu kum 16 mi Silvina Peluso te chu Yosemite National Park tlawh tur hian an kal a. Thlasik lai niin khua vuah em avangin pawn lama ke mai chuan tiin Yosemite Park compound pawn lawkah hotel pakhat Cedar Lodge ah chuan an thleng a. Yosemite Park lam pan nan hian nu ber Carol hian San Francisco atangin Pontiac Grand Prix car sen chu car hawhna dawr atangin a haw a. Lodge a an inghah hnu hian February ni 15 chuan park ah chuan leng kualin nipui lai aiin tlawhtu thahnem lo mah se nuam an ti ve hle a. Vur tawlhna hmunah te chuan kalin nilengin an intihlim a. Tlai lamah chuan chau deuh hnapin lodge lamah chuan kir lehin an intihfai hnuah zanriah tui tak an ei a. Zan lamah chuan Lodge front desk lam atangin movie en tur an haw a. A tuk February ni 16 chu an thlenna lodge atanga an in check out hun tur niin a tukah chuan an hotel chahbi chu an thlenna room ah chuan hnutchhiain an car haw nen chuan an inkhalh chhuak ni ngei tur a ni. An chhuak lai hi hmuh tur a awm lo a ni. An car haw hian San Francisco Airport thleng inkhalh tur an ni a, mahse an tum thlenna tur lam airport a lo nghak mek. Caroli pasal chuan a nupui leh a fanu Julie bakah an ruala kal ve Silvina te chu a nghak chhuak zo ta reng reng lo va. An tum dan an thlak aniang tiin a tuk lamah chuan airport ah bawk chuan a lo nghak leh a, mahse an hmel hmuh tur reng reng a awm lo a ni. Caroli pasal chuan Caroli car hawhna te chu va biaiin anni chuan car chu a rawn la dah let loh thu an lo hrilh a. Tichuan, Cedar Lodge lam chu va call ve leiin anni line February 15 khan Lodge an chhuahsan tawh thu leh an car pawh awm tawh loh thu an lo hrilh a. A rilru a nuam thei ta lova. Tichuan, tleirawl pahnihte leh Caroli bo thu chu police hnenah chuan a va thlen ta a ni. Police te chu che chhuak nghalin Yosemite Park ram chhung te chu an zung hmasa ber a, tlang pang awiah te chuan an tlan liam aniang tiin kham awih sang tak tak te pawh zawn a ni a, kawng dung te pawh zawn niin Cedar Lodge atanga Melza hla Modesto kawng sirah chuan Caroli Purse thar a ni a, a chhungah chuan pawisa leh ID pawimawh te pawh a lo la awm thlap a. An chharna lai hi motor kawng niin Zunram thiara an chhukna lamah Carol hian a purse hi a thlauh palh a nih loh chuan misual tu emawin tleirawl pahnihte nen hian an ru bo a nih rin nan nei a, hnawchhuitute chu an rilru a nuam chiah lo a ni. Ngawrh taka zawn an nih hnuah pawh khawiah mah hmuh tur an awm lo va, kar a liam a, thla khat a liam hnu March ni 18 kum 1994 chuan hiker pakhat chu California Highway 108 atanga ramhnuai lama pen luhna lamah chuan kalin he highway atanga penna awm Yorsa vela hlah chuan Pontiac Grand Prix car sen kang bang chu a hmu ta hlawl mai a, a rang lamin police te a hriattir ta nghal a ni. Police ten rawn thlen hnuah chuan car number plate te chu an han en chiang a, Caroline car hawhna dawr atanga a hawh chhuah ngei a ni tih chu hun rei lo te chhungin finfiah a ni a. Car chhungah chuan tumah hmuh an ni lova, mahse car hnung bungraw dahna an han hawng chiah chu an thil hmuh chu rapthlak an ti khawp mai. Carol San leh Silvina Peloso te ruang kang bang chu hmuh a ni a, an ruang hi a ut hneihin a tirah chuan tu ruang nge tih pawh hriat a harsa hle a. An ha chang leh an DNA chang teiin tute ruang nge nih an hre thei chauh a ni. Julie Sane ruang erawh chu hmuh a la ni ve lo va, Julie hian a nu leh a thiannu Silvina te hi a that a ni thei mai angem? Nge nianga misual tu emaw kutah hian a la awm zawk niang tih chu hnawchhuitute zawhna lian tak a ni. Mahse, ni rei lo te hnu. March ni 25 chuan Police te chuan mi pakhat a hming thup hnen atangin Julie ruang awmna chu an hre ta a. Julie ruang chu Don Pedro tuikhuah Moccasin, California chhar a ni a, a taksa chuan sawisakna hnuhma pawh a tam hle a ni. Yosemite mipuiten he tualthahna rapthlak tak an hriat hian an chiaiin hnuchhuitute chu misual man vat turin an nawr nasa hle a. Hnuchhuitute pawhin pawikhawihtu zawn hna chu thawk nghalin Caroli Pars an chharna bul bawrah vawi engemaw zah dan pal zuta pawi lo khawih tawh te an awm tih hriaiin chung mite chu thu zawh fiah tur atan an la a. Heng zinga mi pahnihte rinhlelh deuh bik neiin custody-ah lak an ni. Hetia rinhlelh pahnih man an nih hnu hian Yosemite Park an khar lai lawk chu hawn leh niin an thiam lo ngei tih pawh fiah hmaiin mipuite pawhin misualte chu man an ni tawhah ngaiin park chu an bawr leh tan tawh a. Mahse, hnuchhuitute hian misual dik tak an lo la man reng reng lo va. Yosemite mipuite tiral chitu tualthah hmang chu zalen takin khawlaiah a la leng a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua vek hian kum 26 mi Joey Armstrong chu Yosemite Institute-ah hian naturalist hna chelin a thawk a. Foresta, California a bialpa leh an thian dangte nen cheng hovin an chena hi Yosemite National Park ramri huam chhungah a ni nghe nghe a. July thla lai hawl velah chuan Joey leh a thiante chu road trip nei turin an inruahman a. Ni 21 ah kal tura an inruahman laiin ni 21 ah hian Joey hian hna a la nei vangin a thiante chu kal hmasa tur leh intuhna hmun tur an sawiah chuan lo nghak mai turin a hrilh a. A tuk ni 22 ah a rawn chhuah ve nghal tur thu a hrilh bawk a ni. Tichuan a bialpa leh a thiante chu July ni 21 ah chuan chhuakin a tukah chuan Joey chu an inhmuhkhawmna hmun tur an sawiah chuan an lo nghak ran a. Mahse a lo inlan ta reng reng lo va, thla kal ta lawkah tualthahna a lo thleng tawh bawk nen an ngaih chu a tha zan lo va. Tichuan police te chu khawlin Joey chu a chenna ina enfiah sak turin an ngen ta a. Police te Joey chena in an thlen chuan a cabin kawtah chuan a truck chu lo dingin inchhungah chuan a thawmhnaw a pack sa diam te chu a lo awm thlap a. Mahse amah Joey chu hmuh tur a awm lo va ni. Ramhnuaiah chuan Joey chu an zawng ta nghal a. A chena chengah hla lo teah chuan pheikhawk thla hmuh ni a. A lan danah chuan kal satliah mai ni lovin tuemaw lak atangin a tlanchhia niin a lang a ni. Pheikhawk thla chu an zui zel a, thui pawh an chhui hmain tuihawk tinkhawmna khuar khurum hi an va hmu a. An en chiannak chuan Joey taksa bung hrang chan darh tawh chu an va hmu ta a ni. Joey ruang chhar a nih thu hi a thang chakin mipuite chu an phawk lek leh nasa tawh hle a. Carol leh tleirawl pahnihte boral dan leh Joey boral dan hian in anna nei lo mah se, anmahni thattu hi mi pakhat a nih ngei rinna lian hle a. An rinna rawn ti awihawm zual turin Police te mi man pahnihte kha tual thattu an ni lo tih finfiah a ni zui a. Yosemite National Park-ah tual thattu chu a lo la zalen reng tihna a ni. Joey ruang chhar a neih hma July ni 21 zanah khan park a hnathawktu mi pakhat chuan Joey chena inbul hnaiah hian a la hmuh ngai zen zen loh car a hmuh thu a sawi a. Chu a car hmuh chu Harvester Scout a pawl leh a var a nih thu a sawi a. Tichuan hnuchhuitute chu Joey ruang chhar a nih ni la la hian kawng dungah insem darin car rawn tlan hun chu an chang ta ran a. Thenkhatin highway-a car ding te pawh an enfiah bawk a. Tichuan rim taka car pawl leh var an zawn hnuah chuan California Highway 140 park huam chhung atanga minute 20 tlana car pawl leh var Harvester Scout chu an hmu ta a. Car dinna piah deuhah chuan ramhnuai lama penna awmin hnuchhuitute chu an peng thla a. Luikam nisa lai takah chuan car neitu ni awm tak chu nilum ai hian a lo mu ar ar a. Hnuchhuituten an zuk pawh chuan car chu ama ta ngei a nih thu sawiin a hming chu Gary Steiner niin Cedar Lodge-a hnathawk mek a nih thu a sawi a. A hnathawhna hmun a sawi hi boral ta Carol San leh tleirawl pahnihte an riahna lodge ngei kha a ni. Steiner chuan hnuchhuitute chu a lo dawngsawng tha hle a, zep nei lova an zawhna apiang lo chhang zelin. Hnuchhuitute chuan an ṭinsan leh ta a. Mahse, a car awmna zawn an thlen chuan fimkhur thu hlah tiin a car tyre chu a thlan la a. A hnuah Joey in bulah motor ke thla nen an han inmil chuan a lo inang chiah tih an hre ta a. Joey in bulah khan a kal lo hrim hrim nia a insawi laia a car ke thla ang chiah Joey in bulah hmuh a ni leh park a hnathawktuin a car ang chiah a hmuh bawk avangin Steiner chu Joey ruang chhar a ni changa ni hnihna chuan Joey thattua rinhlelh thuah chuan man a ni ta a ni. A tlangpuiin tual thattua rinhlelh man an nih hian an puhna a dik lo zia an sawi a. Thenkhat engmah sawi duh lovin lawyer an duh thu bak an sawi ngai lo va. Thenkhat lah thu dik sawi tur pawhin ni hnih thum te dawp an ngai thin a ni ngai a. Mahse hepa hi chu chutiang a ni ve hauh lo. Station-ah zawhna an zawh hma hmain Police motor-a chuan laiin Joey Armstrong chu ama thah a nih thu awlsam takin a puang a, chu mai chu a la ni lo. Thla tam pawh la ral lova tual thi ta Carolson, Julieson leh Silvina Peloso te chu ama thah a nih thu a puang leh zel a. Hnuchhuitute chuan pawikhawihtu dik tak chu an man ta nih hmel. He pa chanchin hi an hre thui zel a, hnuchhuitute chuan mak tihna an nei tawlh tawlh a. Carol leh tleirawl pahnih tual thihna chungchangah khan he pa hi chum hnih ngawt thu zawh fiah niin Locha hnathawk a nih vanga thu zawh fiah a ni a. Mipuiin tum hnih ngawt thu zawh fiah ni si, Jui boral hmaah an man lo chu hnuchhuitute an dem hnuhnawh hle a. Mahse, Lucha hnathawk a nih vang chauha hnuchhuitute khan thu zawt fiah an nih hmel zawk a ni. Gary tualthah chhanah hian thenkhat chuan a tetlai hun leh a nun rawn hman chhoh danin a zir hle niin an sawi a. A naupan lai hian an chhungkaw zinga pakhat chu misual kawtah nuna derthawng takin a lo awm tawh a. Ama chungah ni lovin a unaupa chungah zawk niin December kum 1972 ah khan Gary Steiner-a nau Steven Steiner chu an chena khua Merced, California a school bang chu ruk bo a ni a. Hetih lai hian Steven hi kum sarih chauva upa la niin kum sarih vel lai chu a chin hriat tur awm lovin a bo hmak mai a. Hei hian a chhungte chu a nghawng na hle a, Steven chu an ngaih a bang thei lo a ni. Tichuan kum 1980 a lo inher chhuak a, Kerry chu high school lut veiin lemziah a thiamin mi hriat a hlawh chho hle a, hmeichhe lamah pawh a tla na ve hle. Hemi kum ve kum 1980 March thla ah hian kum sarih chhung bo tawh Steven Steiner chu a la dam thu leh amah kidnap tu laka chenga a tlan chhuah thu hrilh hriat an ni a. Steven rubotu hi Kenneth Purnell niin a fapa angin school te kal tir a. Steven-a a kidnap hnu hian mipa naupang Timothy White a ru leh a. Steven chu hming lim vuah sakin school te kal tir a. A tlan chhuak dawn lo tih a chian hnuah chuan a khuah kherhna leh a tih duh dahna te chu thlah zalin a chang chuan a zin san thin a. Mahse, Kenneth hian a vo tlat thin avangin Steven chuan tlan chhuah tumna pawh a nei ngam ngai lo a ni. Steven a sawi danin amah ai maiin misual Kenneth chuan Timothy chu a ti duh dah thin a, a lainat thinin zalen duhna a nei thar leh ta a. Zankhat Kenneth-a hnakal chu Steven chuan hman tangkai theih inbeiseiin Timothy chu hruaiin in atang chuan an tlan chhuak a. Ke a tlan zelin Police Station hnai berah chuan an kal ta a ni. A tukah Kenneth Purnell chu man a ni a. Steven chu ram pum huap mila remaw tih mai turin mi zawng zawng ngaihven rawn a ni a. Hmun tinrengah interview tura sawm niin a nu leh pa bakah Mi zawng zawngin Steven an ngaihven takah chuan Gary Steiner chuan a nau chu thik rilru tlatin a nau rawn let leh pawh chu a lawm mang ta hauh lo va. Miin an in leh a chheh vel a rawn bawr deuh hut hut a, a nau chauh an ngaihven thin lai chuan Gary chuan boruak chu an inchhin em avangin tlang lamah chuan chhovin a rilru tih thawven nan marijuana a zu thin a. Kerry chuan a nau Steven a rawn let leh hnu chang hian an inpawh tawh lo hrim hrim niin a sawi a. Steven chauhin thil pek a dawng te, amah chauh an hre bik te kha a thik thin thu a sawi a ni. Heng a mithah te hi a thah chhan hian chhan hran pa em em a nei lo va. A tet lai kum sarih mi vel chauh a nih chang daih tuiin. hmeichhia thah chakna a neih tawh thu leh a duhthusam chu a ti puitling ta mai niin a sawi a. Hman a nia khung beh a nih loh chuan tual thah chu a sim a rin loh thu a sawi nghe nghe a ni. A sawi danin February ni 15 kum 1994 khan Carol, Julie leh Silvina Peloso te chu Lodge-ah hian a rawn thleng tih hmu a. Hemi zan hi Shifa neih zan niin Lodge-ah hian a riak nghal dawn a ni. Zan dar sawm leh a chanve velah chuan Carol leh Silvina chu Julie chuan thla laksakin darkar chanve hnu zan dar 11 velah chuan Carrie chuan an room kawngka chu va kikin ceiling leak a awm thu leh a siam that lawk tur thu a sawi a. Room a an luh tir hnuah chuan a silai phawrh chhuak thutin Carol leh tleirawl te chu a tin ta vang mai a. Bengchheng lo tura vo zuiin Carol chu a rek thut a, a reh hlum hnuah Silvina chu rek hlum ve leiin Carol-i car sen haw chhuah bungraw dahna chuan ruang chu dahin Julie chu vau chungin car ah chuan passenger seat ah a thut luih tir a. Tichuan Don Pedro tuikhuah awmna chuan kalpuiin Julie chu a that ve leh a. Tichuan tuikhuah ruang chu hnutchhiahin Highway 108 lamah a inkhalh phei a. Ram hnuaiah chuan car chu hnutchhiain kawngpuiah chuan motor changin Cedar Lodge lamah chuan a let leh ta a. Ni thum hnu velah chuan va let lehin car chu a va hal a, Modesto kawngpuiah khan Caroli purse kha a dah lui niin a sawi a, hnawchhuitute chhaih buai nan hrim hrim a tih niin a sawi bawk a ni. Hnawchhuitute khan hming thup hnen atangin Julie ruang awmna kha an hria a, kha hming thup pawh kha tu dang ni lovin amah ngei a nih thu a sawi a, a intih theih hmel hle a ni. Carol leh tleirawl pahnih a thah hnuah khan hnawchhuituten a rawn man hun nghakin a awm reng a, mahse amah aia midang an man takah chuan an zawng chhuak zo dawn chuang lovah ngaiin thah tur dang a zawng leh ta a. Tichuan July ni 27 tlaiah chuan tum lawkna pawh awm lem lovin Joey Armstrong chena in bulah chuan a inkhalh thleng hlawl mai a. Joey chu silaia tinin a car ah chuan tiluina in a luh tir a. A tlan thui hma chuan Joey chuan car kawngka chu hawngin a zuang chhuak thut a. Ramhnuai lamah chuan tlanin a theih tawp a chakin tlan mah se Steiner chuan hman hmanin ramhnuaiah chuan a that ta a ni. Gary Steiner chu Joey Armstrong a thau vangin dam chhung lungin tang turin a chung thu rel a ni a. Carol San, Julie San leh Silvina Peloso a thau vangin thi tura a chung thu rel a ni. Mahse, kumin kum 2024 thleng hian Gary Steiner hi a la dam a. Kum 26 atang tawh khan California state-ah hian thi tura a chung thu an rel te pawh hi an tihlum tawh ngai lo va. Kum 2019 khan Governor Gavinson chuan thi tura hremna chu dan ang takin California state-ah hian a ti tawp a. Kerry hi engtikah mah tihhlum a neih hmel ta lo va, a dam chhungin lungenah hian hun a hman a rinawm a ni. Tun chum kan crime story chu kha zawng kha a ni a, video te i ngaina zawng a nih chuan min lo like in min lo share sak ve la, channel te i duh zawng a nih chuan min lo subscribe ve turin ka rawn ngen che a ni.